pial ra la tal zam lo vale ram moi bunga na chia chun zom leng o zam lo van ram moi ava mu dan le a chan chua dan chan chin te a soi zung nu chuan dar lak wal upa chuan zam lo I chunga kan lom le mai ti hian ram moi hi chu kholama kan kir pui to mai ange an ron ti chuan ram moi chuan an kho wal ho chet dan chu mak ti hle in zam lo khuwa te chuan thleng ve lo la a huai sen na zong som khom chuan ram moi chuan an ron ti ve a ram moi khatiang khan dar la kho wal rual ma a khual wal mit mai mu nga mani mo I du ani chuan zui lo la ti nia chal khu ma chuan ron ti le tunin chal khum thu tha kan soi mek la ya ani lo zong a iron pau fo mai chu le ingama I du tak ani ta chuan he khual wa hi ma chon mai ta che khatia rum dur tur kha emni ini le darlak wal upaning deuh chuan aron ti ta an bo ruak po chu arit zui le ta hle mai zam lova po chuan chal khu ma chu mel ranin tle ma hanzil hlek chu achak le ti alang reng maya chal khu ma chuan nang intival upa ve satli po kha ka hlau hlek nei nem che khuwa kan in dai lu le huna chuan ila she khopang le aron ti le ta zel mai tu nge mo ini a wal upa po za hau lova I rol I chu lem le chu ti taka lung oi na I nei lova ni chuan mi pa takin kan ma chon do nem ni zam lo chuan aron ti ve ta ni chin khan ka in ring lo lai kha kut min thla kem ni kha nang ni ho hi lo kiang te u ti pa chuan ama lo chel tu te chel na ta chu chal khu ma chu atal chuak le ta dar lak wal te po chuan chal khu ma che zia chu an kham ve ta dewaniang chu tol hlat san diak hlomin zam lo wale chal khu ma chu anin ma son le taran mai zam lo wa chu nui sangin che chu han tho chin te le itum angin I che thei ngut na mo chu le ti vot rain chal khu ma ero in chil chak phurin chet aron tho tran ta akut pani chu ron vei chuak molin ama la chu amai mi ching dai le nga la fi ka lo bi khiu tu zam lawata ne ro chet anuam te nek dak orin tha shui a shim chuan chal khu ma chu achak mel fuwa ma se thian te zara vo pung na satli mai ani ti alang chiang khop mai to pa chuan triau phawa chuan alu hei chutlu tualin arum zui huk le nga la ram moi chuan zam lova chetla vel chu uluk takalo thir wangin zam lova kutlek tin mai chuan amit lung hle in an khowal rual heti zong yen din hual tuau lo se chu akwa vong du nge yang le ram moi him takin khuwa kaila in wang khuwa nge karon dai lut leng darlak walte u kakal to mai nge khuwa ka kainan ni du a in a herta ti in zam lova chuan asilai le a ipui chu la thua in chung darlak walte chu anu chon zuya ram moi chuan zam lova chu an kho thlenga ron zui ve tura som du vio ma se an kho wal rualin an din hual tua wa wang chuan aka angam der to si lova zam lova silai puwa chunga akal va mai chu thlir zui vongin zam lo kan wang kwa chu ron kai le nge yang che kalo nga krengang che ti zui sapin hun arei lo te lul nen zam lova chuan ram moi thin lung chu alo lu na man hle mai hi alo ni a zam lova chuan ram moi nen zan hun an man na mong kung bok kha pan le in heta hian zan hun man le a atuk lama kholam pan chu atum ta ani ni atladon suar to ti a chuan mong kung kha in pal thleng le in mong kunga po chuan kai mai lovin mong kung hen chuan ha dam zethian athu on dia ya ching zui wangin mong kunga ram moi apuak chola ya ram moi nu te bu ko la main aron nek tal lai te kha ngai tu le tin ram moi mit meng moi tak le
a he sen vam ham mai te chu a mitla lang le wang wangin kho har ruk riu na chu zam lo wa po chuan anei ve ta tlat zan hun aron her chu chuan zam lo po mong kunga bok chuan kai le to in khuala chu athiangin mong na kara te chuan van chung sanga arsi te chu anlang de sep sepa khi phim leng vel te chuan thing tin mai na an choi te chu chemri le sang sang thinin aloina mong kung bula te chuan ku rual te chu an phit le dat thina chú sa hual ngo lo chen chil ve reng tu huai te po chuan zam lo ba chu nai zet atanga lo bi ve chenin lo na le zam na chete po pulawa thamuang de ya zam lo wa thu on di mai chu mu nom man ti in an ngai sang hle ani heng huai te hi mi hring ta na nok sak zong che chi an ni lova thom mak tak takero an chu ave fo thin ani thima trin don trep to ti a chuan sa hual ngo chim lam hreta mual in kho thlapur maya chuan sangal ron ngek ruin sapui rum le dur thin po chu aron chuak zuya zam lova ching sek po chu har zui zokin chu sangal la chu angek rei phian le ngala sapuin sangal a thong ani mo tirunau navin amu chuak po chu are zui ve chiang kher mai thim po trin zui ve thua in khuwa eng fel chau tia chuan zam lawa po a omna atang chuan chuk thua in man mo lem lo tak chuan sa hual ngo chu san tur chuan a pen zui chata apa chunga che tho tu te zinga mi ro ruele sat ki ma ada tha thei hlo chu lom hle in dar choka ber atlan chu kero zon mu le thuai tum ru hle in khatianga athien te phatsana asahim na chau ngai tua atlan zui dai po kha zam lawa hian dar choka kha doi zep ati in ache dan po kha ten om ati le ani man mo lo taka kal ani boka chonu her zeta chuan khuwa po nei ve view to in an ko khai chho na tum kong po a nei view to tia chuan kong atanga lalu tuklo kong chak maya chuan lấy per thum đắp thom lo chuak thutin zam lo va po chu ading zui chata uluk taka thom lo chuan alam hoi chuan a beng do zui wangin thom an ngai thak chian le nu deuh po chuan lei chu la in per thum le dap thinin chak dewa luang hung nuai chu phim khur zathian an bi zui daka luang hung kara sakhi beng phele zau thin po chu a han mu thei ta uluk le zuala bi le wangin luang hung nuai taka chuan sakhi pang sen thang chu han mu in asilai chu phim kur zeta tin ko zui va in asilai chu apuak zui ta dur mai le ama su lek chuan chu sakhi chu ron zuang dok zokin aron pel fu a sakhi hi azon takaron zuang chuak chu ni se aron su dot nge yang le sakhiron zuang liam puat mai chu thlek zui thua in thlang deuh hleka chuan thori zui borin chu sakhi chu abok zui thuaya zam lova po chuan chu sakhi chu ngak deuh datin chu sakhi chu ache ho lo ti an hria chuan pan thla thua in ma se chu sakhi chu alo la thi bi khau lo maya a irbor chuan lei norin among lam ero atikang vu a athai anga insa seng ve tum chuan alo bei ve na sa hle mai ma se zam lova chuan a malama kal khal thuain ka non le nga ya arwa chi lo wangin a chem pui chu phor thuain sakhi za nga chuan a chem zang lam chuan khong zui kawin chu sakhi chuan a zanga khon chu alo hole mai hi alo ni a zal zui rain alet zui tareng mai heng sakhi liam te hi an ngonga emo an zanga emo chem zang lama han khon sak char hian an che zui thei ho lo ti an soi kha zam lova hian re ru khiawin tuna po hian an khong ve chin chu ani a that po athariwin a hreng nge ani chu sakhi chu zam lovan an bel chian chuan alo chal tha em mai le nga la
aki po chu lo war tha to in a ngau te po chu azum tha in a kom wang rewa zam lo ba chuan sakhi ngau chu a kut chuan zuk soi chinin alo hing na sa hle mai le nga la chu sakhi chu awa in to na om ve o a ngau po nging vekani hi ti sap sapin sakhi chal ngau hi han soi chuan ang hing sa shim ti hi ala she hau lovani ngang lai zui thuain a ke hnung lam le malam chu nget taka phuar zui molin a aktalu mai adar phar dar mai hnunga sakhi chal zet mai an ak thlengut mai chu a in me in mu nom tham takani kholam pan chuan phur taka kal zui thuain a sakhi a chu a zo ve vo boka adara chuan silai puwa in rammoi khan mu ve ngat se chu atui ral thei nge yang le lungdo a po chuan chol kho muang lovin kho chung lam chu dai lut zelin khu ala thim chi lo bok nen no pang lo mutu a piang mai chuan u zam lawan sakia ka pe tia tre chu lomin chung no pang ho la chuan an lo muak sa shimamati tur hian an ron pung khom chak hle maya zam lovate hi khodai daw om thin kha an ni a in dang tharte an om ve neu thina wangin in som ni ve lai chu an in thleng tur hian kalpel angai to ani no pang ho au thatin u zam lawan sakhia ka pe an ti ri chu in chunga anu pi zam liani chuan lo hre thua in kongka biang vuan chuan ring fan a khopin a fapa zam lawan sakhi ponal nal chunga an in aron pan mek chu lo thirin pi zam liani biang ero mitui aluang zui ngiai thunga rala ifapa zam lawan hei sakhi aron ka pasin ifapa zam lawa hi mu ve ni la chu I hlim ve hle om si amo tirwang vongin amit tui chu asum zo mol lovani ma se afapa in hlim taka an in aron pan mek laya mit tui ne na lo mu chu thalo hle a ria in pi zam liani chu a in thing har le thua ya then om kho veng te po chu ron tlan khom zui trakin zam lawan sakhi aron kap mai chu an lom pui tlangin an bial tuo hloma ro khu ma po hian engtin nge mo alo hriat man jok te reng ni ron tlan thum tukin lu ka a zam lawa sakhi ka lo bial tuo tu te chu ron keu sotin aron phul zui luta zam lo enga tinge min som ve ho lo hian I chuale nul thina I bula ka khosak ve po chu I hlau om hle mai ka ti ro khu ma chuan lung oi lo mel zet hian ti lungin ro khum iron lang hlau chu ati zia ti khan min chan pui zui ve lo te chuan ma ni chuan ka bai rei om mai zam lawa chuan alo ti ve thunga sakhisa po chu zam lawa le ro khu ma chuan chan zui zungin no pang ron pung khom zong te chu sa sang lian thatak tak hum ho tir thevin then om kho veng te chu an hle diet loma sakal turte an han sem zo meu chuan abang klem ta hle mai zam lo vale ro khu ma chuan chung tlei ve a in sem ve in pi zam liani ero pasal thanu pui ti taka then om te sa sang hle theya an om le tamai chu alo hlim ru veng thunga zana chuan lalpa lal sang liana chuan a ina uparon chuang kai ma sa piang te hne na chuan zam lawan sakhiaron ka pani chu tia ur tak alo soi zelin upa then khat te po chuan zam lawa hi zong apa dung thulin si zol khomuan tu le kan sabel alani thuai do ne lo ti zui ve hlomin lal sang liana phur pheng chuan tlang aupa nangin kazu bel kha ron pute le ho te u sakhi mai mani se salu lomin pizam liani in chu izuk kai te takang u anti chuan tlang aupa po chu vir zui vutin zubel chu apu zui vu a lal le upa ten an in anon kai thut mai chu pizam liani chu lo zak hle in kan lal le upa temevin kan khar tung in ron son tak mai chu le
enge khotlang poi kan soita zok emni pizam lian chu lo ti chulin lal sang lian a ero ron khilut chungin irun chunga hian zan in chu ka upa te hian thil thamu anin beisei tlatani si hi nuiru uru chung chuan lal sang lian a chuan an ti a vau par tak ngial po hi a chuai lai chuan hleikap sen tak ngial pon azar an bel du hau hleinem hetiang chi hian ke ni run tlom te a hian han bel chan tur thil tha chu a om hau lawang le ma se heng kan run ve te hian in mong hun na adol ve ani ngai chuan in mong kha han hung ve mol te un pizam lian in an ti chuan ama la chu anui zui var bok nen tlang au pa thang suwa ka chu kong kak biang hnuai lama chuan in chui lut khutin atlu lo chau chu ani mong te rem fashana an hun fel hlom hnu chuan zam lo hei sakhi iron kap hoder ti kan lo ria isaka lu bi chakin kan mit kan ron len thla chu ani si hi khonge isaka lu te chu ida han phor ta che mo lal sang lian a chuan an tinem duaya tlang au pa po chuan uluk taka thial panna ngata an bil rut bel chu lo kai hong ve mekin arim po chu a thawang wang kher maya zam lova chuan a sakhi ka lu chu ron lek chuak thuain lal sang lian a chuan a lo lavuta a tui bur muam chu zam lova sakhi ka lu a chuan phu zui thutin thu un zet mai chu a cham chuak zui bula zam lova chuan lalpa che dan chu uluk taka lo bi khiawin mak ati in a omzia a hrelo kher mai lal sang lian a hian zam lova hi du sakna tin reng hlanin mal asom zui hial alo ni khon bol upamin upa chhun kima upa lai ora upa than khu male upa kai khu mate po chu thu tak zeta lo thu ve lomin an lalpa thil ti chu an ngai hlu hle ni hian a hriata lal sang lian a thlathum zu chu zuk zuin an ti tui zui ta hle mai lalpa lal sang lian a lukai chuan selesi khualama zol zong lai te ria khom na tur in an sak thu bok chu ron pet kai le in engemo saklak ni khuate rik rum thila te wal rual te in kau khom a ol sama arin thu te soi kai zelin upadang te po chuan an lo phur puile ta phian mai lal sang lian a chuan a ro rel na mun ni ho lawa chuan a upa ho te nen an thu akal rual tak viwa chuan thu bil fel deuh derin zol zong lai te mut khom na tur chu sak nge chu atum ta hle a upamin upa chhun ki ma chuan chu tianga zol zong lai te mut khop na tur kan rel don ani chuan a hminga po zol zong lai te ria khom na tur ani boka zol buk ti ila a thahiel ome an ron ti chuan lalpa lal sang lian chu ngoi zui wangin ka upamin kam tha chu a fu in a cheng tur te nen po a in mil hle mai zol buk chu ti nge ila a that don chu a ti ve chuara zol buk ti alam tur ti hian ziak tu then khat chuan an ziaka tun laia ero zol buk ti in kan lam veka a khoi hinge dik zo kang ti hi hriat thiam har takani comment lama te soitlang liamila a tha ome tun tuma hi chuan zol buk ti lovin zol buk ti in kan lam zui thung don ani tu na tang chuan si zol khu a po hian zol buk an nei nge don ni in alang ta atu khuate aron war felle meu chuan tlang au pa po chuan lal le upa te ro man na chu tlang than lo lovin vo in lama chak chu aram tang chin zong te tho chu vek turani ti chuan a au zui lo lova hemini hian nulale tlangwal zong le pathoi rual te chu chak chu liam zui vekin patar lam to te po all big om lovin lal muala chuan an lalpa ber ho chuan mer nang tur an hlai dal hloma chak chu akal te po in an na an tlin boka an chak chu chu an mangseng hau lawang le atu ka chuan khotlang boka rel zui le in
tlai lam ani chuan zol buk tur chu ading talua mai le lal le upa ho chuan an zol buk sak chu thlir wang wang hlomin alu ka lam latlo deuh huo chu eng tia ti chi nge moni don le an ti zui nak nak hloma tlang au pa phur lak lo chuan solai lungdo kianga muk trol lian pui mai so kan mang thei mai lo mo so chuan no pangkut hlei tur po adang nge yang le an ron ti chuaka lalpa lal sang lian a chuan mit thla zui wang wangin thadon riau hian a hria nui vur chung chuan katlang au pa kam thla kha wal rual te u in bo zui zuam reng emo chu an ti chuan wal rual te chu thum zui hukin a then phei chuan khoi nge keima in kan puno lange an lo ti thul ani chuan helai muna nge hian so muk trol so in son donang miang lalpa ber chuan ti in akal zui thura wal rual te po chuan phur taka an lalpa chu zui dulin an thanem tham boka chu muk trol po chu an khoi che hne so kher mai an du na lai mun taka an hun ru nu chuan tlang au pa phur pheng chuan han kan mai an tuma ma se alo kan zo o zong lo mai a bo liam tumin a beile ta bo liam tak thai si lo chuan a vai lo bok lang huang khop chuan chu muk trol chunga chuan a phar na sata mai mi puilam chuan kut lo beng lu in tlang au pa chu an nui zui lu a ni te an vei le meu chuan thil thar alo ni bok nen in fiam nan taka chulai an thing mut ru mai chu mang zuin an bo liam jing boka a thing po chu a hnum bel hlur maya a minga po bo bel an ti zui le ta a hei hi si zol khua te hian zol buk le bo bel an nei tran na chu ani zol buk po chu an lua zui tak mai wang chuan lal le upa te thu khom chuan trangkai zoka man zui thei dan a om riu hian an hria a zol buk wal rual riak khom te ho tur chuan si zol kho wal phan chang ber rivunga chu ruat zuin rivunga hi alo felin alo tlom ngai kher bok nen zol buk an lu atanga hun reilo te a chuan thil tha chuak zui molin si zol khu a chuan mun poimo tak lua tu ani chho thuai reng ani chu zol buk a chuan zam lo vale ro khu ma po ariak lut phur bera tang dunin wal rual ho an han lut khom tak chu thaza tak an lo tam kher bok nen an in bon ut ta fau maya zan khat phei chu zam lo vale chong lian chu in ma chonin chong lian hi palian thung mai hi ani boka tha hrui la chu anga em maya zam lo va puan tlang an som te reng mai chu nget ngal churin tha hrui po zam lo va chuan akhing pui pa chong lian a hian anga hle don ti hi a hrerenga chuta le chong lian a chuan khai o tia tran ron kho thutin zam lo va po chu a choi fan ok nge a ma se zam lo va hian chong lian a kap ka ra chuan a ke ding lam chu pen lu thuain chu a thil ti chu alo fu kher maya chong lian a chuan vornol tumin tran han ko viu ma se zam lo va chu a choi kang mai thei ta hau lo zam lo va po chuan a thapui tak meu tho ve in an sir tluk dun ta tu ala wal rual te chu kut benga lo au ji lu in zol buk thom chu ari luya zam lo va chu a choi kang mai thei ta hau lo zam lo va po chuan a thapui tak meu tho ve in an sir tluk dun ta tu ala wal rual te chu kut benga lo au ji lu in zol buk thom chu ari luya chu zol buk thom chuan lal le upa ho po ko khom vekin bo bela chuan anon dak huang hloma lal fing le rem ria lal sang lian eroin thil dang dai lo ngai tu thungin zol buka awal rual te chet phung an thlir wang chuan in kai hruena fel fai tak an nei thuai atul hle in a hria tun anga an kal chho reng ani chuan
buaina a chuak thei reng ani ti po a hei hau lo nikhat chu si zol khu a chuan pasal tha ti hriat tak tak mi panga lai ron in dai lut hlolin an mel en ngot po in poisak an nei lo mel hle hloma si zol kholal in lampana in dai lut zui ngul ngul hlomin lal sang lian lal in kai po chu dil zuin lal sang lian a po chuan lal in kai ron dil tu te chu lo chon thuain khual pasal tha te mel an mu chuan lal sang lian a chu mengzau kokin ohoi khoilam khual pasal tha te nge in ni mai chule khalaya khan in mong han hung thuai te u an lo ti thuai ya lal sang lian a ina upakai ho te po chuan an khual wal te chu chik taka lo thlir thap lomin pasal tharal ra tak tak chu indi nge hlom don hi mole an tiru nau hloma khual pasal tha te zinga an hruai tu berni om tak chuan kei khum kho pasal tha te kan ni e ti a lal sang lian a zo na chu lo chang ve thuain kei khum kholam dai mo ka wang khu me inon kai chuan chan tha te anei nge yang le eng thu pai po na ron kal nge in ni le tia lal sang lian a chuan lo zot le thuain thu poi mo chu ani mayang chu kan hnung liam ta dai to a khan kan lalpa suak lian a fanu zam lian ni chu nam chom walin rubovin kan lalpa suak lian an as arau em asilai chu nam chom wal ral lian chuan tlan pui tel dain tlang thu thanga kan lo hriat danin ral lian a hi he si zol khu a nge hian om mun khuarin a in beng bel zui ti kan hria tuna hian lalfanu zam lian ni hruai kir tur le ral lian a silai tlan pui chu lam turin kan lal suak lian a chuan min ron tir ani hi khual pasal tha in an ron ti chuan lal le upa ho chu in mel kual ral hlomin an thu hriat chuan a thawng tlang hle maya ani mo chu in lalpa chuan a silai chu nam chom wal ral lian a chu a kol tir ti na aniang mo in lalpa po chu a fim khur lo ve em bokani chu mole an thu soi ring hlel ti hriat tak chuan lal sang lian a chuan an ti le a chu zong nanga soi pha ka om hau lo ve ral lian a te in chu min hril ula kan du chin zong kan la anga kan kir le mayang khual pasal tha chuan ti le mukin ohoi kan khual pasal tha chu I tong a chal tlai ru dai mai a ka khua bela ron in dai lu to te chu an du than na ani ngot lo chuan tu man an hruai chuak mai ngai to lo ka khua hian tu ma an du duin an ron chengai ngot hek lo ral lian ate hi an ron kai nge ya ama chu boral to in anu pui zam lian ni ero afapa zam lova mai thai puin lim takin hun an mang me ke an du than na ani chuan in hruai kir thayang ma se an du than na ba ka nor lui in tumani ero in khua hi himin in chu san hau lawang le lalpa lal sang lian a chuan ti zui ve makin tlang au pa pi zam lian ni chu zuk ko ta che an ti zuya chu pasal tha chu pasal thalung fing tak alo nian yang chu ngoi hun a ria in tul ho lawa kam tha du chu atum bi khau lawa reilo te a chuan pi zam lian ni le tlang au pa chu ron in zui lu thuain pi zam lian ni chuan khual pasal tha zukka pange mai chu aron mel ngal chat mai zukka papo chu lo mengrum ulin pi zam lian ni ero ngoi renga dingin a khur zui hlak thunga zukka pa hi upamin fapani in zam lian ni kha atu in apmangai em thina ma se ama zam lian ni hian ral lian kha mangai tlatin lal le upa ho ruam man na in zukka pale zam lian ni hi in nei tir an tum nge a ma se zam lian ni chuan ral lian hne na eng kim thlen vekin rala itlan dun mayang ati tak zela chuan ral lian le zam lian ni hi an tlan dun ta kha ni a lal le upa te thin rim chuan zukka pate ho hi zui ngal tur ati in
ma se ra lian kha alo fing kher bok nen an nu bi zui thei ho lawa siam zelin zukka pate ho po hi an beidong hle ani tlang thu thanga tanga thu an hria chu bo zui le chatin si zol khuwa hi an ron kai ta ani ole tikhan pial ra la tal ti bunga na chu kan lo chiar zo le ta he kan thon thu hi akal chak pur thei don lova chulaya chuan lo ngai thatu zong zong ten in mi hriat thiam na kan ngen chewani tin kan thon thu hi min lo like a min lo comment saka kan video te min lo share sak zel tur po in kan ngen non le chewani in zawain mangtha le vek ule